mitin reng hian mi chunga ngil nei na kan lan tir hian midang te nun thlak dang lam theina le thil ti theina mak tak engti kong zong emotakin anei thei ti kan che thewa chuwang chuan midang te chunga ngil nei na lan tir theu turin kan in sir tir thina chu mihring te min ti mihring tu thil pakhat ani ome ma se chu kan khongai na kan lan tir na chuan kan khongai na te chu a thalo zong a kalpui chuan eng thil nge thleng ta ang le ani lo le kan leina na le khongai na kan lan tir na chuan kan khongai na te chu enga tan ma ngai lovin thil thalo ti phana na a man se chuan eng tin nge ni ta ang hei wang tak hian mi zong zong hi rin ngot lo tur ani a kan phim khur atul tak zet ome ole vuina kan case en ho tur po hi mi pakhat an rin mi alo tur an lo rin palawanga poisoi lo unau pahni goini le boy magwata Philippines ramami te chunga thil thleng le rap thlak taka an thi dan kan en hole don ani December ni som kum sang ni som ni pakhat chunho lamdar ni lem ni somnga pariata Cruz magwat Moreno Untal High School a zerte do pakhat chuan phone call dongin anina ruk ro an lo ruk thu an ron shila chu thu a hriat vele chuan Cruz chu an chen na mlang North Cotabato Province Philippines himlam oma chuan manmo takin atlan ho a chan chu an ina chuan a fa te pathum che an omwang ni in dar thum lem ni som panga vel bora anin cho thlengta a chuta anin kongkabula blanketa thisen kai hnuang le chemtilo om chu a hmu a chu vele Cruz chuan hlau thong tak chungin a fapa chu a ko te bak baka ma se chang tu man om lo chumi hnu a hlau thong ril ru tak chung chuan anin kongka hnung lam chu pan le in chuta chuan a fa te pahni goini le boy te chu a ko le ta a mai ro chu chang tu an la om thei chuan silo awangin Cruz chuan a fanu thar fa atan alak jeni se chu July thla vela tanga anina ombe tan chu a ko le a ma se ani po chuan aron chang ta bik tlat lo mai le ti chuan eng tin emo Cruz chu anina chuan lu thei ta shamin an living room a chuan a kal ngala chuta chuan a thil hmu to azunga rap thlak ber a hmu ta tlat mai chuta chuan chhuat laia a fati pahni chu an ma ni thisena an lo in che avek ti a hmu chuan rap thlak ati in mak ati tak seta an bula chuan chingchi nokin an taksa hliam om te chu an en chuan in re na hnu ma le an taksa a chemte a voi tam tak vi na hnu ma te chu a hmu ta bok ani ma se chu chu a thil hmu a rap thlak ber alani lo a fa u zok rong chu fanghmir ten lo bo mek tu in ano pong zok chu phuarbi ani ba ka aw theilo nan aka thil engemaw an lo hno sak boka chu mai ni lovin voi tam tak an vin awangin thisen chuan alo bol khat vek boka han en mai chuan ano pang zok thisen chu a u zok thisen aya ala ro lo de zok awangin a u zok chu tha ma sak ani arin om hle a chuti ani se chuan goini thilai le ana tor lai hi ano pang zok boy hian a hmu ngei arin om ta hle a tin unau pahni te rong bula chuan bottle kele baseball bat baka tubo te hmu tel ani nge ti chuan a hnuwa Cruz te falak jeni se Cruz an pona tanga a ko bok po a chang theilo kha roma tangin samhu hnuangin alo chok lol maya alandan mai chuan a in bo zau che an i hmel baka a hmel chu a hlo thon hmel le boka chuti lai chuan Cruz chu chung a thil ton belte awan chuan a ril ru a boin angai na ala shilo hle a heti lai mekin a fano jeni se chu pona omlai khan ring takin aw kha ani a ma se a chang theilo kha ani si chu ba ka unau tu chunga khatiang thil rap thlak tak a thlen laia alo in bol dei kha amak ve shim bok ome he mi hnuwa nu chui tu ten an chui zel na adam chok om chun jeni se chu an kom ta a chuta a soida an chuan goini ne na homework an ti dun thu soin chutia an ti lai chuan thok le khata boy living room om chu ring takin aw ta che maya chu vele an ni pahni chu rang taka room an lo chuan boy chu mi tu ti hriat lo pathum ten chemte lo vitin boy chuan tin lo turin alo ngen ve mek boka chumi zo chuan goini chu chumi pathum te chuan ran be vele in chuti lai chuan jeni se chu a room a lot man ta hlawa chuta chuan om tarangin enge ti tur a hriat lo awanga in bol taringot ani thu jeni se chuan a soibok heti lai mekin police chuan Cruz in chu an rok du awanga khang thil te kha ti ani theimai ngem ti in an ngai to na sa hle a chan chu an cabinet te chu ein hon vek awang le an bung ro te chu chuata ale rem rum wang ani ber hei ba ka hian alan dan chuan chung mi sol te chuan baseball bat te
tubo te le chemte te chu tual thana na mangin chung an thil man de chu magwa chung kwa te ta vek ani mela tin chung man ro de chu an ina cheng te chuan a omna an shat vek arin amba ka jeni singei po in chung man ro te chu a omna a shat mel hle bok ani crime operative investigator te na rong an enfiana chuan goini kut omda na tang chuan an tha don lai hian atang sa in a thei to pin ama thatu chu alo be let ve ani ti a sha thei boka ma se tu bawa chhut ani ba ka baseball beta vok ani boka tin a ngo nga le a taksa mun tam taka chimte ya wi na nu ma a om boka chu mai ni lovin alanda na tol thatu chu unau pahni te an thi ma a sui sakdan rap thak taka wang hian heng unau ti pahni a tha lai hian a thin rim hle ani arin oma a chan chu ruang en dik tu te lampo in unau pahni te ruang chu ni hni chungot liam nu ma te ti final le en dik nan hun an mang hial ani ome chutiang te ani le tak zela chuan police chuan goini le boy te tha ani na hian thil engemaw in thup a om tlat an ring ta hle a chuban chuan he case sui tur hian special investigation unit te po siam hial ni in chuti lai chu social media atang chuan goini le boy te thin awanga anu le pa te an tor puina chu thutam tak an lo ti chhuak ve boka chuba ka magwat unau ti thwal thina chu makti an tam hle a chuta chuan a hmasabera ruk tumna awanga twal thana kha thleng ni ta se thil thlen hun lai kha chhun lai ani a engtin nge tu ma no pangti auri kha an shat lo thei ti le khang twal thana man ro ti kha rong bula kha na la om bek ba ka in chunga lo lui tumna po chu a om bok si lo chuan ngai to na ati thui hle a chumi ani awang chuan magwat unau te thina kha ro man lok na ang ta reu maya tin tol thatu po hi an chung ko se chiang tu nai tak ani melin alang ta boka chuta apui mo te ber chu jeni se umdan phung danglam talu tok chu ani ome atira chami puide chon jeni se chu an unawa adam chok chon ani awangin an khongai hlom hle a ma se thil umdan te an shet chen tel nu chuan jeni se an thlir dan chu adang tutlat mai hei mai ba ka internet lama an chanchin chu alar ema wangin jeni se chanchin te chu metam tak chuan chik takin an chui thuk tela chung a chanchin chen khat te chuan police te na investigation an nei me ka chuan a pui hle bok ani magwa chung kwa te hi chung ko in ngei le hlim thei tak ni in lovila e cross magwa ta na pui le naupang an tha tak te no chu an local elementary school a principal na chel lai ni a an chung kwa hi mi ho sa tak chung kwa chu ni che lo ma se chung ko om thei ve pa ngai tak ani thunga khatiang thilrap thlak tak a thlen lai khan goini chu kumsom pariat mi lek lani en nursing school a kalmekin doctor ni tumani a anau boy ve thung chu kumsom paruk mi ni en loyar ni atum be boka an unau hian le khathiam thei tak ni in an soi hengba ka hian an chung te le an chen de chuan goini le boy de chu mangai na nga tak le fel tak an ni thole pathian tri tak an ni tho an soi boka hetia mi khongai thei tak an ni awang hian goinin party na a mechia a mo jeni si an chung ko thian te ina anom puilai chu a mo chuan thiana asiam ngala ti chuan ani nen hian in kom ngai deu devin social media te po video tam tak an da dun ba ka an hun ol nei de chu in kom nan an mang ta fo boka chumi hnu april tha chuan goini chuan jeni se chu a chung te nen in mel sha tir ve in heti lai hian jeni se chu kumsom paruk mi chau na thokrim tak le non hlui hlim om lo tak nei ani a tin nu le pa pu anei to lawa hei wang hian kumriat ani malama thil thleng te kha shiat anei to la mai pi alama orphanage ran shana a om kwal thin ani ome ti chuan hetia magwa chung kwa te nena ani hmel shat lai po hian jeni se chu mi ina na thok lai ani a chota a thona ti fa pahne chu ni tin om ba ka in chung ti fai le e rong bol song song te chu a hna vek ani a hei wang hian atan chuan school kal thei ngai na aum lo mai ni lovin hun po anei lo ba ka school kal na tor chu poisa po anei lo shima amai ro chu goini chuan a thianu jeni se omda na mo chuan a khongai ta hle a thianu chuan chanpui amamo tak zet ani ti she thiamin anu le pa ti hna chuan jeni se chu fa atana lamai turin adil da top maya hei hi angai dan chuan jeni se chu anu le pa ten fa atana an lak chuan mahun thatak nei thei turin le kha te a zirve thei adu sakwang ani ber amai ro chu atira chuan goini nu le pa te chuan jeni se fa atana lak chu an she dewa a chan chu an sum din hmun de chu thatak ani lo awang le
anin chu midang ombel le tur chuan ate deuh wangani a ma se a hnu luka chuan jeni si fa atana lak chu rem ti le ta thobin hetia an lak nu hian boi chuan arum chu jeni si tana anom deuh ringin akiana ani ero living room a amu ta thung ani ti chuan julai thla kum sang ni somni pakhata jeni si chu magwa chung ko jinga mi dik tak lo ni beta in thlanga chung lek chuan an chung kwa chuan an hmangai hle a chu mai ba ka cruisale lovilai te po in an fanu ang tak taka enin goini le boi te po chuan an unau nu ang tak taka an en mai pi alama an thisen som pui dik tak angin jeni se chu an en ati thei ome hei ba ka hian goini chuan jeni se chu a puina sa thei le a lekha ti zati rin a homework te po ati pui vek thin boka chutiang chuan magwa chungkwa ten jeni se an hmangai na le an thei ang to ka an chhum dol na chu an sa em ema chu mai ni lovin a hun kal to a hun ton shem tak te chu a sha jeng lo na na pui bokin thil engkima ngai na thiam na sang tak an nei hiala engi mo changa jeni sin an poisa alo ruk po in a hun kal to te shia sakreng chungin an ngai dam mia zel bok ani tum khat po august tha cruise magwa te room tok ver bola bura an poisa da peso sing khat chu alo bo de maya chumi awanga an chungkwa chu poisa bo zonga an boi veu lai chuan jeni se ro engma shelawangin alo oma poisa te chu misolin an tukber atanga an lak dei arin thute alo soibuka ma se chu mi thil a thlen tu ka chuan goini chuan chung an poisa bo de chu jeni si bek chunga aip te thu rok jeni sin ama kut ngeya a thuya chuan omani ti a hmuta tlat maile amai ro chu jeni se chu thila chuan in soithiam ve hle thungin poisa a hmu theng ang le ei tur a hmu theng ang te chu alak mai thin thu asoya tin poisa chu phone leina tur adu wang ani thole phone leina na aman bang chu online selling business bolchan na na man atum thu asoite boka nima sila hemi chumpo hian thil ruk chu thalau ti veu ma se magwa chung kwa de chon jeni se chu chan stang pili in heta a thil ruk te po hi an ngai dam le ta a chumi nu chuan an chung ko borak te po chu lo thale deu to in magwa chung kwa te chuan jeni se hovin family trip te po an neya arei tial tiala an chung kwa chuan en tat lu thuk tial ani ber hei mai hi alani lo december ni som jeni se fa ta na an la ka changa thlanga na a khu satenu pa chu an hlim hle maya a chan chu jeni sin avoi khatna tan kanu kapa tia a kau ve tak wang alo ni ma se khu satenu pa ina an shet lo chu tol that tu fa atan an la reng ani ti le a tha te po chu an fa te pahni goini le boi te ani don ti chu ani ome te chuan atir lama kan soita kang khan magwa chung ko kesu social media vela alar veu tak nu hian mi de chon jeni se chanchin an shet ang te chu soita hlomin social media an post atanga alandana jeni se chu kumsa ni som pathuma khan abo anga report ani a an report atanga alan sel dan chuan september ni somni pani kumsa ni som pathuma khan jeni se chu longa ama chawa hmuni in heta hian jeni se chu anole paten du lovin an kalsan top nge ni anga ama in abo ve shim ti chu shiat ani talawa ma se rin dan dang le ero jeni se chu anole pa dik tak nen hian an le in bi pobreng ti chu ani thung hei mai ba ka social media a thil posa thil rin ber chu jeni se post khani in hemi awang hian mi tam tak chuan a unau te tha ani na khan a filim che empty zona an nei pha hiala tin a unau te goini le boi te tha ani lai khan alo in bol de te kha thil mak tak ani ome chu mai lani lo khati lai khan social media te lo khoi manin social media platform pakhata athu post hun lai an ena changa alan dan chuan an ina khang thil a thlen lai khan chanpui dil na tho lo posin chuta chuan thian te u khongai takin min pui ro u kan ina mi sol an lo lut thi kala duri lo karuma kabiru mek ti in alo post mana heta zona omta chu engwangin nge jeni se khan social media a chanpui dil na post ai khan police a call jok mai lo hun anei reng sia ti chu ani a tin heiba ka hian jeni se aunau ti an thalaya omdan bel chu mi te chuan makan ti in an unau chunga thilrap thlak tak thlenga khan adam chhuak om chhun ani angin omdan turanga a omlo thu an soi hel mai chu wan chuan mi tam tak te chuan magwa chung ko chunga thil thleng chu movie pakhat orphan nen khan an te khin vela chuta makteu main chu movie chu jeni se movie du ber alo ni kher boka
heta cruise na soile dan chuan Jenisin orphan movie en ve tura a hril thua soya ma se cruise chuan a en du lo thua alo chan ba ka angai na zong ani lo thu le movie chu rap thlak ati ema wanga en du lo thu a hril ni na soi ani ti chuan thu nei tu te chuan Jenis chu tol tha tu chuan an ring hlel ve jan ta a chan chu a unau ti tha an ni la ya an da na soi wang khan ani ber chuta a soi dan chuan boy kha tha ma sakani ma se goini taksa kha mu sak ani le si tin cruisa an ina alua a fati a hmudan a soi jang khan goini chu tha ma sak ani ti hriat ani thole a hnuwa boy chu tha ani le thu soya chuba ka cruisa chuan tol thana na an man tu bo kha ama tangi ani thu soin chu tu bo chu anin suk na hmuna ada that ani thole ada na po a fati ho chuan an shebek boka chuti line baseball bet ve thung ero kha chu afapa boy ruma auma ma se boy khan arum kha Jenisi a mantir dei kha ani si hengba ka hian police nu chuina atang le evidence an hmu thei ti atanga alandan chuan chu tol tha na chuan Jenisi a kok tatlat maya chuta chuan laboratory ti sen an test na ale samzai ti le tol tha na manjo a fingerprint om de chu Jenisi ta vek ani ti hriat ani le chuan a hnuwa Jenisi chuan tol tha na chu ama ti nge ani ti in pong ta nge in ama jan pui tu tlangwal po chu a soita ani heti lai me khian thu nei tu te chuan Jenisi social media chu check sakin chuta tanga alandan chuan Jenisi chu tlangwal pakhat kumsom pasari upa biakina aton nen chuan Facebook Messenger atangin anin be thina ni ti an hmuwa chuta anin biakna atanga alandan chuan tol thana thlen ma dewa khan Jenisi chuan chu ami pa biak then chu anau te thatura shilin poisa pe ka tiam boka hetianga atina chan hi alandana chuan Jenisi hian goini chu nu le pa anei bi ka wangle achung ten an hmangai bik ema wangin a isik ba ka athikin a hoim emalo ni tin goini thil nei te chu nei vek adu boka ma se heta Jenisin a hriat lo chu goini thil nei zong te chu ani pu in anei ve thei reng ti le goini nu le pa te chuan pek ve anin huam reng ti chu ani ma se Jenisi du ber chu anu le pa ti hmangai na zong don vek le ama chau chu ngai to se ati wang ani hengba ka hian Jenisi in pona atanga lang chu khongeina an nei lo hle ti chu ni in tol tha an tumna an plan ho te chu ani heta hian Jenisi chuan guini chu a then pa in boy a thala in room danga alo ti boy do na ti chuan boy chu living room a alo mu hila thok le khata Jenisi then pa chuan a ngong aron zei ta thot mai chu bele boy chu ring taka au chung chuan tin lo turin aron ngin lomlama chuta guini chuan anau au thoma sha chuan man mo taka room atanga chwa chu tuma ma se Jenisi chuan guini chu chuak lo tura adan be tlat ba ka thil thleng te chu engma sha thiam lo anga omin lau khur hlok ang hian om tlat maya hei mai ba ka guini chu room atanga chuak lo tura shilbokin a chwa ve chuan ama po chu anat pha a hlo thu te asoya ma se guini chu chuak le te thobin kitchen lama tang chuan pona atlan chuak thei ta hlo mai amiro chu Jenisin aron zui ve mi lo ti asha chuan Jenisi chu kovin local ro tlan chhe ila chan pui tu awang ti ina kova ma se guini na sha lo chu achunga thil thlenga abol tum tu chu Jenisi ngei ti chu ani te chuan Jenisi chu hlau thong ang taka omin a khur der ta che amaya chu mai ba ka che thelo ang mai na omvel boka ma se guini chuan Jenisi chu na sataka potin tlan chwa pui tum ve boka khati lai khan goini kha Jenisi pui tur khan anina tlan nut le lo se chuan ani kha chu a him thei mai turani ma se Jenisi tran pui tura in alu le khan in suk na huna mi sol pa khan ron nang chingin chemte in aron vidle ta ngala chumi hnuwa Jenisi le a thian pa chuan in chung lama potlutin a ngonga an rek ta vak maya chumai chu la du tok lavin alu hnung lama baseball betin an vaboka ma se guini chu ala thilo awangin tubowa an chutle ba ka bottle le pangpar koina bom te in an chuta nge ka hei mai he alni lo guini chu a ngonga chemtia voi thum bi ni in hetia na tak tora omlai hian ani pahni chuan an kute chu an no sil fai vela chumi hnuwa guini bula let le in alu chu tanbun tum le in an zaya ma se hei ero an hlo tling talo ni in alang chutianga an ti do an ti zo hnuwa chuan an ku chu an sil thale nge ani le chuan guini chuan
na tak ator nuwa anator chu tuar thei tangang lovin athita alo ni a heng ba ka hian Janice in ponzel na guini thosoi na non ber ni a soi chu heng thil thleng te hi mumang mai mai ani heng thil thleng te hi mumang mai mai ani doctor chu kalin thau thau don eng thil nge ichunga ka ti swal ka shilo Janice ka hmangai lutuk che asen tia guinin a soi thu ain puan na hian a soi bok hemi nu hian autopsy result an report na chuan guini taksa a chemtia bina nu ma mun somni pakhata a om thu le a ngong chu zaibun lek ani ba ka abeng te po an zai thlak bek thu an tar lang bok ani ti chuan tol thana thlena tanga ani rukna case chu file ani ta a hei mai ba ka social welfare and development department chuan thu chho siamin Janice thalak chu mi pui mu a pholang lo turin thu an chho a hei hi a chan chu kha tol thana thlen lai khan Janice chu kumtling lo kum som paruk che alani wang ani a chutiang ani ta ka chuan Janice chu juvenile law in ala ta ngala dana chuan mi kum som panga ayo pa le kum som pariat latling se lo ten thil sol an ti chuan kum an tlen ma chu an chunga thu boi nei thelo ani a chumi awang chuan mi puite chu Janice kumtling lo ani awanga shemna pek ngal mai ani lo chuan an thin aterim hlom hle a tin khatiang thilrap thlak tak le ten om ati du ani chuan adu dan danin om to a chuwan chuan an thil ti swal ang phu tok shemna pek thei ani to thu an soi boka heti lai mekin cruise te no pa chuan an fa de chunga thil thlengrap thlak taka khan tol thatu ten an phu tok shemna an nei ngei theinan mi puite chan puina an ngien ve na sa hle a ma se tol thatu te chu kumtling lo alani tlat awangin kot noya chuan thiam lo an na chantir thei se lo hei hi children in conflict with the law ti ni in eng anga thil swal po ti ma se dan chuan avian hi manga ya ya chuan department of social welfare and development en kol noya chuan kum som pariat an tlen ma chu an om ta a amai ro chu me thla kum sa ni somni pani khan ko chuan tol thatu te pani shemna chu puangin an pani chuan mi pakhat tha kum som pasari tan tir ve ve ani a om zia chu kum som thum pali chung po a parola chuak thei mi alo tora tan tir ani ta ani heti lai mekin boral ta guini le boi te no chu aril ro na hle a arin dan chuan afa te pani thi chan chu Janice an ina fa anga om tora an lak ve bang kha ani thu soya amai ro chu an fa de chunga thil thlenga khan tol thatu ten shemna na thei ang ber tor se an do lain tol thatu te chu kumtling lo ani awangin dan chuan ahum him tlat mai boxi interview na a lovili soidan chuan Janice te chen don thil ti chu no pang cha thil ti mai mai ani lo thu le kumtling lo ani awang ringota danin abiang him tlat mai chu adu lo thu soi boka tin Janice chuan a thil ti awang khan in chirna nei mel po apulo mai ni lovin a thil ti awanga ngai dam dil po atum chuang lawa chumai ba ka an man lai te chuan hoi sang va in kota athu boy an soi lai po a aron enjeng thu le a shemna tur an puan lai ti a alo nui vel thu a soi bok heta alan dan chuan Janice chu psychopath an tiang hi a ang bera a thil tia chuan in chirna anei lo mai ni lovin a thil ti awanga ator tu ten an torna kha a hria thiam pui ve lo ni in alang ani ber amai ro chu magwa chung kwa chuan Janice in a thil tia ngai dam adil ni chuan ngai dam anin pe reng thu an na soi fan thunga a chan chu an chung ko member du tak le an fanu alo ni to thin wang ani a ma se Janice chuan ngai dam dil po chu atum ta chawng lo ani